Patuan na kha kan edit that le angai awangin patu na nen hian kan lo zoma a en to tan minute som hnulama khan in lo en chan mai don nia abula changa in lo en that le vek page 1 kan lom viawang kumsom thumlai ni to kha pasal nei ve to ro beshi hotela blind date nei turin kal nga lang che anu chuan alo tile ringot to ole ti in khol chuada a thian nu awa bezui ngal a hmu tur chu ginji ani in kumsom thum le pahnih mi automobile distribution store a general manager ni lai mek ani thu te alo hril reipu a nga hma in abula chuan mipa pakhat ama aya sangshet hi alo kala a hmel chu tha thi zawng tak ani awangin a biakna pawh chu a hrimu mal lo hello linlani kania I blind date tur kani ti in alo nui sanga blind date mo ti in chu pa chu a hoi hai dewa ma se a thut pui ve ta tho an ti na chang chuan lini chuan blind date panga ani to thu te mangai na ti vel chu a rin zong ani lo thu le ani ang nula senior lakhun wang lai po voi ni ngot mai kalpel to chu tu kho kha in an uk sak zui ngai lem lo thu te a soi do a anu dam thalo rengin a tir lui tlat awanga blind date chu nei mai thin ani thu te po a soi tel anei tur te chu a to hle a ami pa jok chuan a pek vek awangin lini chu a in thla hrung dewa nakina kalau gp mai ang che I rui deuh chuan motor khal lo la mang tha o ti in a hosan chu pa chu hani chena ginseng group ceo alo ni reng maya a pian cham ani awangin a pi chuan alo khola inun hlui kha chu theihngil tola hlim takin hun hmang ro alo ti ole kapi kumsom thum le pahnih lai kani to hi pian chamlom ti vel ka ngai to lo ati po in bialnu nei to ro ka ti na ni chu alo ti le zela nia kan la nei veng chu ti na chang atu ka chuan a thian nu zin ho hmak turin lini chu airport a chuan avakala hananen khan anwai in su pal le to ma se ani chuan a be mi alova shom po chuan omlovin a kalsan le mai jawi chuan nizan chu enge chanchin ti in alo zot vata a hmel chu a tha in adam duam maya rin a in a fel phian le ngal ti na chang a thian nu chuan ginseng group ceo chu interview tura a hmin theingang alo awanga a rilrua buai thu a hrin le molmola chuti lai chuan lini bial pahlui kumnga chuang alo ngai zon to su I channel a bial nu lini thian tha em lo ni to thin gini te chu reporter ho chuan an lo zui lei mai an va hmu an ni pahnih hian an phasan awangin lini hian a tuar hle a mangai na po awm tak a rin lo pha vek ba ka bial pa po angai sak zui to lo pha bawk ani gini chuan I chen kanin hwal chungchang chu engtika nge I chhung te hrilutum I pala khan min du bok si lova lini hlir an soi reng zela ati chuan lungai su a hmalamin ka hmu pui don chenia ti in alo hnema lini te thian don po rilruna thoidam nan an ti nge zuan in duna a thoidam chuang der si lo mipa pakhat hian alo pot buai le ngal vanei thlak takin melshat lo tlangwal pakhat hian alo chan hlau a thawna company le ginseng group te chuan thawdun an tum ta hlau maya English Japanese le French tong thiam an du awangin a thawpui nu pakhat nen chuan chulai hmuna thawk tur chuan an thlang ta a na thoka a thut khawtlai lai hin anu damdawi ina an hruai thu an lo hril thut doctor chuan brain tumor anei thu le cancer ani awangin a stage po a san hle to thu alo hrila a reibera thlakhat bak adam arin to lo thu alo soi chu thu chuan a thawng hle a taksa alo chaw bawk nen ni khaw hrelo chuan a tludon tamaya vanei thlak takin hanate sumdawna chungchang soya chu hospitala an kal lai tak chu alo ni a
an lo hmu fu hlo mai chu a van neih pui hle doctor chuan alo en dik vata a chauh deuh awanga chutianga awm anih thu chu alo hrilh Jawi Khan alo phone hlawa hana chuan lo laksakin rung hospital ah kal ngal tur chuan alo hrilh sak bara linite lo chan tu tlangwal kha hana naw alo ni renga rampawna atanga lo hawl hlim hlol alo ni apa chuan company a upui turin alo duh hle mahse yana chuan entertainment industry lama chuan lu alo on daih mai si apa chu alungawi ta ho lo actor tih vel kha a ho lutuk company ah hian thawk mai mai ro ti in a fapa chu a zilzui hrep thlahnih liamta ah khan luna lutuk a nei thin awangin lininu chuan hospital ah ava in en tira cancer alo nei tawh tih chu alo hre daih tawh chu ni in mahse a fanu bulah chuan alo ziak tlata sumlama an harsat chu thuhran ni se last stage ani tawh awangin in en kawlpawhin awmzia awm dawn lo tih a hriat awangin a fanu rilru tih hasak chu a duh lo alo ni tunah pawh a duh ber chu a fanu lo enkawl tur mipa fel tak ngaihngam taka a kalsan theihna tur pasal tha tak nei sila tih chu ani project pahnih lo lut chu hana chuan a en vangvanga pakhat zawk chu lini project ani tih a hmuh chuan kan in hmuh leh ngei chu a ngai dawn ani hi tih in a phun sup lini te hi translator an ni a translation agency ah thawk mek an ni rilruha taka a awm laiin i chenga chuan lini chu alo zawng hmu a ngaidam te lo dilin thian ang tala in en leh a duh thu alo hrilh mahse lini chuan a rilru an tihna tem awang khan alo la haw hle a thian anga in en pawh a duh lo thu in alo chhang hanan in ava thlen chuan a pi in hmeichhe pakhat uzini alo hmel hriat tira chu nen chuan in neih tir a tum hmel khawp mai chu nulah chuan hana chu a duh hmel hle a ani erawh chuan alo ngaisak lem lo lini khan alo teksa in nei mai ti ang kum khat chhung lek atan in luaman pawh ka tum sak vek ang che alo ti anu dam lo wang ani thu le a harsat na te alo sawi taka chuan thutik a sawi ani ti alo hriat pui ve tho awangin a khawngaih ve ta deuha CEO ani tih pawh a hrelowa mipa ngai ve mai ah a ngai tih a hriat bawk awangin suma duh wang ani chu a ring lo bawk nen in hmu a in biak fel chu alo rem ti ve ta a a pi in a tur chhian bawk si a atan pawh a tha dawn riavin a hria ni lini chuan a apartment chahbi spare te chu alo pe a tichuan anu hmutur chuan damdawi inah chuan a hruai phei ngal anu pawh chuan alo ngaina in alo hlim pui hle hana te chuan agreement file an lo pe a chher chiang mang lo chuan lini chuan alo sign ngal zung zung an in nei ngei tih chian nan in nei certificate te pawh an vala chhuak ve thlap bawk Jinsen Group ah chuan lini leh cheni te chu an va kal ta a director chuan tha takin alo dawng sunga meeting nei tur chuan an va thu lut ve ngal Jinsen CEO chu mel tha leh lak deuh ani thu te tuma interview ani pui ngai lo awangin a hmel hmuh tur a van thu te chu cheni chuan alo sawi ru sep sep a alo lut chuan an CEO chu hana alo ni reng mai si a lini chu a phawk hle mahse in hrawm pawh chuan an awm zui duh ta bik lova naban hnu chuan damdawi inah chuan anu kan tur chuan a peng haw a ani chuan hana chu mipa fel tak ni a a hriat thu te alo hrilh VIP room ah te alo sawn tir daih mai alo ni a tlai deuh hlek tawh chuan hana pawh chu damdawi inah chuan alo kal ve thova mahse lini chu alo mu hil tawh a a kawr chung te chu hlipin a sin tir a tukah chuan kawr chung leh project thar kengin lini chuan hana chu office ah chuan ava hmu a midang an awm hnaih lo lai tak chu in ka blind date tur kha in i mia lo ti ro
tina zawt. Kanin hmu le kha karing bik lova chuwang chuan kani om ve tamia mai ani kha alo ti dam duama. Ani chuan kanin neina hi chhunzawm zel pawh ka pui ti lo. A hma lamin ka ina lo in suan lut ve ngal nge la kanin nei to bawk si a. In shanga te chu awi om lo em mai. I lo lu she deuh le ka lo lu zawk mai ang. Ai ka lo lu zawk ang ka ina te si a nuami ti lovang. Chuan kanu VIP room a i lo suan tir kha ka lom lutuk. Ole inu chaw ni to lovin kanu pui nua lom ani to ti in him takin alo ni vurvura. Hana ina chuan a in suan lut zui ve ngal. In chung vel chu ama design ve ka lo ni a alo moi khop mai. Mi pa ma ni se e rong bolte alo thiam phian le ngala. Anaw nen rampo na in lua an omreng china wangin e rong bol chu nuamati song tak ani thu te soya. Chen pui nuam tak ani do ne. Ni khat sum do na thila azin do na wangin har sat na ane chuan shilvat turin hana chuan a cha a. Izin hlan chuan ka in luya khan ka lo omri mai do nim ni ati po in. Ka in chu I nani to lom alo ti zela. Alaka a fil ema wangin lini chu alung a chedeu tlat. Hana zin po chu a hma thei ang berin alo ho a. Lini chu zua lo in rui hle a. Hapumana ta wangin doktor a kausak bok. A bial pahlui te in hualan tum ti chanchin bua changin alo shia a. A ril runa chu zua lo in alo ni ome. Office a chuan anin lai chin na chu thup adu china. Ma se hana chuan ei tur tui hnai tak tak te lo chopin. Ei pui tur chuan alo som tlat si a. A hnial du tabik lo. A chian nu nen an len chua trumin. Yana kha a fence ten an lo zong chu ni in. Bi ruk nan lini chu le lai chu alo ko a. Reilo te chu tianga om tur chuan a ngen. Bara lo chan tupa kha ani ti a sha chuan lini chuan makati hle a. Yana po chuan alo la sheve reng tho. Min puya wangin kalom hle mai. Kanin hmu le huna chuan lunch ka chit tuang che ti in. Yana chuan akal san le vata. Jawi thil lei po chu alo let ve che a. Yana chu a hmu man lo. A start te reng nen. Mu sela chuan alom via wang. Bazara chuan peng ho in hana ta tur thom no te an ena. Gini lokalin kan mit hi ain ang thei e ka ti. He kor hi moi ka ti khop mai ti in ain lai tak chu alo chu pui le a. Idu chuan ka kya nang che lini chuan alo ti ve ngat. Mi bial pa chu sak nan khan eng method ngei man. I method man ang thau kha midangin lo mang ve ta sila. An chu sak ve dai mai long chimo alo ti ve khera. Nang hi chu a hmai to hlol lo che. Lo be se ve du to su. Gini chuan alo ti le. Ka phei khok hlui bun tu ve mai ni kha. Linin ati chuan. Nia mi bial pa chu sak tu zak lo bok si. Ti in a chian nu chuan alo pui ve boka. An chian dun chuan an chang dun ta. Gini la chu lo kol ve bok. Anin swal ta mai. Mi de chuan actress lar thar kha ani hi ti in. Tha an lo lak sak chuai boka. Thin rim deuh chuan gini chu a ho tau. I chena bula chuan ava in soi thiam zat zat. Ani chuan an video theater te chu alo en meka. Ani ne na inti boy tur khan inga nge iwa kal khera. Kachung ten an du to lo sa chinin alo tia. Ngai dam dil katum ringot ani kha. Ama khan min ho e mani. Ati tak zai zaya chuan. I chena po chuan alo oi sak ve mai. Anin swal boy video viral chu hana te po chuan an lo en ve meka. Thil thendan dik tak zir chiang turin a secretary chu a shil. Zana chuan anin namna vela ati nat. A kong chu damdoi hnoi tuma. A hmu phachia si lova a buai hle. Chuti lai chuan hana lokalin. Damdoi kengin a hliama chuan alo hnoi saka. Anin ti buai chan te chu lini po chuan alo shil fia. A lai dewa wang chuan a bethui vak du lo.
Mahse hana chuan I pasal ka ni tawh a harsat na inei chuan min hrilh zel tawh ang che tiin alo ngen. A nau iana chu hmang tangkaiin gini chu thawhdunpui tur chuan a tir ta a. Contract a neihna company nena an thawh ho na an lo ti tawp lai tak ani awangin gini pawh chuan alo pomsak ve mai a. Zan khat chu Lini chuan kawngka lo hawng thawm a hreta a misual emaw tiin lo vuak a tum Peaberry alo ni reng mai tungei ni a tiin alo zawt phawk hle. Hana chu sumdawn na thila a chin thu suihin a khawla a pi nen chuan an in bia. Bialnu inei reng hi I lo ziak vela a ti chuan kanupui lawm alo ti a. Enga nge chutiang te min hril lo tiin a pi chuan a hau hrep. Mahse nupui alo nei hrim hrim chu a lawm hle. Eirong ka bawle tiin Lini chu a buai nge mai a thiam vak lo. Hana pawh alo haw ve ta a. A eitur siam te chu a tui khawp mai a ti sakna in a tui lo zia chu ama Linin a ei chuan a hre thiam chia ni. Chhungkaw chan chin te an sawi duna. Hana chuan nuhrawn neiin a pa chu tawngtam vak lo a nih thu te. A nuhrawn nena fapa an neih thu te a sawi a. Chu iana kha ani. Enge peila tha ang le an duh zawng ka hre bawk si lova Linin a ti chuan lungai su hom top ro keiman ka ching fel vek mai ang tiin a hnem. A hma lamin a chhung te hmutur chuan inpui lamah chuan an vakala chawhlui te an kil ho. Mr. Lu chuan engei thaw a ipa te an la damim tiin a zawt. Translator hna ka thoka kanui hi adam lo mek a kapa erawh chu kala hmu lo Linin a ti chuan. Chhungkaw mu mal lo deuh atanga lo sei lian ini chuan han chhungkua a monu ini thei lovang apa in alo ti chuar ta ka chuan kapa chhungkaw chawr chhuah na lam ka ngai pawimawh ve lo tiin hana chuan alo pot chat vata. Ile in chhirang apa in a ti le pawh in tuthluk na ka siam tawh kala in chhir ngai lo tiin a chhang le. A pi pawh chuan a tu pathlawang chu alo hausak vata. In nei hun ser erawh chu company buaina an chin fel hun atan an khek tari. Chuti lai chuan iana pawh chu alo haw ve a. A monu chu Lini alo ni reng tia hmu chuan mak a ti khawp mai. A u bulah chuan voihnih an in hmu tawh thu le an in hmu dan te chu a hrel a. Lo in hresa ve deuh an ni awangin a zia phian mai. Hana chuan in nei chung chang kha enge ngai dan tiin Lini chu a zawt a. Kum khat atan chauh contract kan siam si a. In then le taila itan le katan pawh a tha lovang. In nei na chu buat sairi lo zawk mai ang tiin a chhang. Class reunion an nei na chuan hana chuan Lini chu a hruai ve a. A thian te bulah chuan a nupui a nih thu te a hrilh hlawm. Thenkhat chu doctor an lo ni nawk mai. Thenkhatin an lo thik bawk. Hana chuan zu in a phalsak lo awangin Lini chuan thei tui a in dai a. Bathroom a kal tur chu Lali chuan a lo zui vat. Engtia ringi in hriat tawh tin a lo zawt. Kumchan ve vel Linin a lo ti mai a. Keini chu kumsawm panga chuang kan in hre tawh. Enge dua a du lo engkim ka hria. I hre ve em a lo ti deuh kher. Lini a ngoi reng ta ka chuan Ziazi chan chin pawh ila hre lovang a ti le hram a. Meiche dang hming a lam tel kher chuan Lini om chu a ti nuam zan lo. Chulai hmunah chuan gini le ichina te pawh kha an lo kal ve le ngala. In hualna an nei ni awm tak ani. Mr. Gyana te nupa nen an in hmu a. Hana te nena sumduang ho thin an ni awangin an in bekhawt lai a. Ziazi chu tunge ti a Linin a zawt ta ka chuan kanin nei tawh hi min ring top ro Gyan le su chhungkua te pawh an in nei tawh a thatakin awm tawh ang tiin a lo chhang dai. Charity dinner party nei turin hana te chhungkua pawh an in cheinal khawp mai. Chulai hmunah chuan I chena khan Lini chu a lo bia a. Heta engei lo ti ve thatakin in be ve tawh ila a lo ti.
min lo hmuro itia wangin hotela khan kalau kala gini nen in lo kho sadun kalau muta chewani kha min du to lo chuan thataka min chen ve mai tura lom I method a ching e mai ka holo thei lo che ti in a chang ka ruilu tuka engma kha ka hre chiang to lo lom chu po ni se engkim a to vek to hanin hnial buai lai chuan hana khan alo hruai sang ta daya a bial palhui ne na an lo in bia chu a thik deuh nge a ti tau vel noodles po chu ei du lok lova linin a thlem ta ka chuan a ei sak ve le mai ani kha chu ka hun kal to ania nang chu ka tun hun le ka ma hun I ni lom ti in a hrila an ri le vur to zanlaiah chuan anu that vak lo thu doctorin alo hrila wangin lini chu damdawi in pana in khal chhuah tuma a chi ai buai zo veka a khal hlei thei tlat lo chap chungin hana zinlai chu ava bia a ani po chu alo buai khop mai yana chu ngai ven tur chuan a tir ngal ani po chu arang thei ang ber chuan alo haw ngal bawk damdawi in ava thlen chuan anu chu alo thi fel der to a adom hlum hman lo chu a rilru ana zual hle biak po in tawngna chang po a hrelok lo jawi po khan alo buai pui ve vat boka yana lo om ve reng mai chu maka ti hle mahse han phul hluai na chi ani ri lo hana po chu alo thleng ve ta a lini chuan rilru na takin alo tra khum zoi hnokin ni khaw hre lo chuan a awm zui ngal jawi hne na chuan I thian nu hi lo awm pui la doctor ten an mut thil tir ri a anu vuina le buai pui ngai zong zong te ka va ching fel lok ka nge ti in hana chuan a nge na pi beri po chuan an chan chin alo hria chuan arang takin lini mutur chuan alo kal ve a lungai reng su kan omalom kan hmangai lutuk chiania I tra du po in tra vak ro a hun lai ani hi ti in a thiam ang tok chuan alo hniam hana po in porridge pek alo tuma mahse engma alo ei du lo chuta chuan lekha thon anu in hana hne na ada chu pe in a chiar ta a boite he lekha thon I hmu huna hi chuan he khawvela kalo om to lawang I bula kom reng thei si lova min hre thiam ang che I pasal hi keima awangin I nei der mai ti po ka hre vek to ania mahse pathian remruat hi chu tuman kan dal thei lo pasal tha tak I nei ani chhuah ho su ang che tin ipa kha ala thilawa he ban bun hi min pek ani nge I du chuan I lo zong chuak dawn nia vana tangin kalau thli reng thin ang che ka hmangai reng bawk ang che ti in alo inziaka chuta tang chuan tlemin a rilru na chu adam ta dewa thattakin anu thlan po chu a tlawh thei ta ni anu khan hana bula chuan lini pa chu gyangu weya ani thu te alo hril veka a fanu chu thataka lo enkol sak zel turin a cha bawk mahse chu ero engma ala hril dur ri lo anu dam lo thu an lo hril awangin hana po chuan lini hruaiin ava kana a pasal lo awmin thattakin alo dong song I local tih hria sela chuan a hlim viawang tiin alo hrila nangma awangin min kalsan ani ti in hana chu a thin rim thar thut I nu nen hian kanin hmangai em a mahse I nu ipi khan kan awm dun a phal tlat lova ipa nen khan anin nei lui tira a hming maya in nei an ni awangin in then po kha ipa chuan alo rem ti a chu wanga in then zawk chu an ni angai thei lutuk chia sin mahse I hma a chuan alo in lan duh ta lova in chhungkua tih buai chiu a du lo wang ani ti in chu pa chuan alo hril ta vek mai hana thinlung po a khawi khawp mai a lini chuan a thiam ang tawkin alo hnem ve bawk jawi po in hana chu fel a ti em awangin a thian nu nen chuan in hmangai chho deuh chela a duh pui hle anu ina pek ban bun kha lini chuan a bun ta renga anu hriat reng na tan a ti ani a
pa erawh chu zawn chhuah kher a tum rih lo. Kum hlui liamin kum thar an chuangkai ta a. Kum thar lawm nan leh lawm thusawi nan li ni chuan brooch mawi deuh mai hi hana a pe a. Ani pawh a lo lawm thiam khawp mai. Hian a company ah chuan geni lo lut chiah nen an in tawk. Ngei awm zeta lo tawng khum leh a tum lai chuan chu company chu hana ta ani tih leh li ni chu hana nupui ani tih te chu a hre chhuak ta a. A lawm lo hle. A boss nupui chu engtin ma a tingam tawh dawn lo tlat. Ani lo chuan contract tih tawp ani mai dawn si a. Nadang a nei ri bawk si lo. A nupui din hmun sang zawk anga din tir chu hana tum ber pawh kha a lo ni. Midangin hal mawi te an hal laiin hana leh a pa te erawh chu khun khan takin an lo ti a. Li ni chu hmeichhe fel tak ni mahse a din hmunin a zir lo em awangin then mai sela tha a tih zawk thu leh an chhungkua nen pawh an in hme lo thu a pa chuan a sawi leh a. Kanu i kaltir ang mai kha chuan ka kaltir ve lawang nangma awangin tunah pawh damdawi ina a awm mek a sin tiin hana chuan a chhang let ve ta hmeh a. A pa pawh chu a ngawi tawang mai. Nikhat chu li ni leh Giangu Wei te chu an in hmufu a. Li ni ban bun a hmuh chuan khawi atanga i neih nge tih in a lo zawt vat. Mahse a chan hmain a pi te an lo thleng ta a. An mo nu ani thu te an lo hrilh zung. Kalna tur dang an nei awang chuan an kal san ta ni. Mr. Gian a nupui erawh kha chuan an pa in ban bun a ngaih ven viau mai kha mak a ti riawa chhui zui ngei a tum. Zanah chuan Mr. Gian ate nena an in hmuh thu chu an pa bulah chuan li ni chuan a hrila. I pa zawn chhuat te hi i duh reng tia a zawh chuan duh tawh lem lo tunah chuan keimah ka in buai pui thei tawh a tih in a chhang. Kei pawh ka awm tho hlawm ti raw tih in hana chuan a lo ku a. Mr. Gian chu a pa ni tih hril a tum bik lo. Valentine's Day a lo nih chuan hana chuan midang tih dan hre ve in iana chu a va rawn a. Li ni tan chuan pangpar a lei sak baka zanria a ei chhuah pui hna bawk. An cholna restaurant ah chuan midang tuma an lo kal ve lo a. An pahnih pual liao chuan hana chuan a lo buk ve deuh ngei. In la zei chho vel tops. Li ni tan pawh nun chu a nuam thar riawin a lang a. Lawm thu a sawi bang lo. Katan engkim min tih sak awangin ka lawm tak zet ani tiin a hmuiah chuan a lo muah sak zeuh a hana a lo lai vel. Nikhat chu lalikhan li ni chu lo bia in hana bial nu hlui a naupang lai atanga a du em khawvel huapa designer lar tak ni mek ziozi chu China a lo haw le tawh thu a lo hril. A lo haw ve leh hana office ah a lo tlang ngal an rin thu te chu na tho kho te chuan an sawi ru sep bawk a. Li ni chuan chutiang thu hriat chu nuam ate chia lo. Ni dang aihin hana chu a lo haw tlai leh ngal a. A lo muthu hman. Eitur dawhkana a lo chhawp te chu dah bo a tum a. Mahse hana chuan a lo ei sak vek tho. Zanlaiah chuan nuka hrelawin hana chu a awm zui tamai a. Peanut allergy a nei chu lo ni in. Li ni chuan a lo hre si lova. Eiturah khan a lo tel pek. Mang ang deuhin iana chu a va bia a. Damdawi in lama chuan a kal pui ngal. Nakin dewa chuan ziozi pawh a lo thleng phei ve ta a. A lo lung oi lo ngal hle. A nupui ini lawm ni. Nupui ni tlak pawh ini lo hi. A huat zawng pawh i hre lova nia tiin li ni chu a lo hawa. Hana buai pui tur pawh chuan luh ve a lo phal sak tawh lo vel. Li ni pawh a in thiam lo hle. Iana erawh chuan a lo hre thiam khawp mai a. Ziozi hi chu kan naupang lai atanga kan thian tha tak ani a. Ka u hi anu in a kal san khan. A khua a har thei lutuk ani awm e. Ziozi hian a ti hlim thiam bera. An in kawm ngei ta em ani. Rampawna te lekha zirin kan awm ho le boka. An in ngay na lutuk.
Mahse ka u hi company enkol angai awangin China a lo let li a Zozila a thil zir lai zo felpot adu bok si nen anom shan alo ngai ta ni ti in alo hrilfia Lini chuan soitur po a hrilawa ka u hian thil a soi mai mai ngai lova thu phei chu atiam mai mai ngai lo I hne na thutiam ani ni phot chuan len chwa nge nge adu don ani ka u hi ring tok phot mai ro ti in alo fui le Reifia thutnu chuan hana chu alo harta a I thamo ti in ziazi chuan alo zot vat akut alo chil sak chu rangdewin hana chuan ala kianga Doctor a chan pa khan ziazi chu hana dam that lo thu alo va hril ani ome enga nge lini hi alo lu ve lo hana chuan alo ti daya keiman lu ve ka phal lo ani kha a that chep chia sin ziazi chuan alo ti vata kanupui ani a midang aya helai hmuna om tur ber hi ani kan pahnih buaina a chuan lo buai ve su hanan alo ti ta ka chuan Ziozi chu ariru anadewa a ho tau dai yana chuan a zui ho ve bok hana mutura avalu chuan lini chu a in thiam lo hle a peanut allergy anei ti a hriat lo wang ani thu te a soi enga tingi ani lu phal lo wang mai maya I lo lu lo kanupui ini a midang zong zong a in katan ipui mo ber ani chu chu hrengreng ro ziazi ni na kanin kar hi chu nakina kala hrilve kam che alo ti a angai to lo ka hre to nun hlui chu liam ro se ti in lini chuan lungoi tak chuan alo kwa Lini Zara jawi po in Mr. Hana chu interview anei pui ve thei ta hlau maya alom hle chu chau po chu ala du tok lo yana po chu interview ne pui ngei chu atum le to Lini hne na chuan Mr. Hana hian adu che ani a en dan na chang hian ka hre thei ve kania ala ti zui Mahse Lini chuan nupa anni awang chawa ama chu ngai saka chuan ala in ngai tlata hana chuan adu ani chu ala in ring thei lo